uivak vai le enkol tu nei lo enkol tura lak adopt chu thlangin Chinese nu patuak khatte chuan ui duom tak golden retriever breed chu la in ahminga tan Jake ti an phua sak zuya ma se hemi te nu pa hi an ui vul che zia le om dan chuan ati hlau ta lek lek zuita an bedroom hi lutlang theilovin kongkabula chwa dal an siama chu chwa dal tang chuan mulo lekin an ui lak thar chuan zana te chuan ala tu te nu pa chu alo thlir char char mai chin atira chuan aria ngai lo na hmun ani awangin muthiam har sa ati in alain adjust thiam che lawaniang ti in thutaka po an la lem lo chhun lama chuan ruma lo ve chu phalsak ve bok ma se thuoi zirtir an du awangin zana mutpui em chu an du lem lo ma se kar aliam hnu po chuan zantin mai chuan amut na tura an siam saka chuan mudu lovin an chang harapiang chuan an nu pamulai ngut mai chu alo enta zel mai zana amut ngai manglo awang hian chhun lama chuan amut lek tleka ti chuan zan lama ve thung chuan angai te bokin an room lu ka chang chuan anei tu ten nu pamulai chu adan pa ngai te in a thlir le ta chin mak ve deuh chu ui tam tak hetianga anei tu te mulai vil deuh tlat emo ende ungur ngur ching te hi chuan anei tu te laka changa duat ngai sakle thil phut an nei wang ani tlang puya ma se Jake ero chuan chutiang po chu nei chuang mi lovin ngoi rengin an mulai chu alo en veng chin enge mo zong taka ngai phei chuan rap om don te po achang thei ome chu wang chuan ngai tha mai chia an ngai thei to lo anei tu pa chuan an mut san chung zong chuan alo en reng chinem nge an chan har chang chawin alo en chin engi mo chan le wang neya chutianga khosa chu ani theiem ti fia nan camera lein bedroom kong kabul langchiang thei tur laia chuan avwa ta a camera an leya changa zan engi mo za aliam nu chuan an han check vela ma se engma ngai ti chalo thei tur khop ache zia an muhau silo chu mai ba ka an chan har lai chau po ni lovin an no pamulai chu alo thlir zankhua deuh thak zok chu ni in reilo te chu aching ve sek chin ti an mu theya ma se kong kabul chu akal san chuang reng lo aron hara angai te bokin a thlir le chin an thil mu awang chuan an ril ru abwai dun hle a zana chuan bedroom om tirin khuma chuan an mut pui mei don em ni ria pui po ni se lo en reng thau si se ti in an no baril ru chu awa kwal dun viawa atopa ero bedroom kongka chu hon to lawa khar mai chu an rel ta zoka ti chuan an room kongka chu hong huaw to lovin an khar khum ta maka chutia an ti chuan a chin dan po chu are zom ve mai an ring bokani ma se aso chuang reng lo kongka khar nan som sari ma se an kongka bula chuan la zu om thlata an lak ma a anei tu ma sa ten an en kol du to lo chan te kha hei wang te hi ani mai lo mo ti te chu an ngai tu a hiala nge acho atana an pek chin te chu angei lo zong le a huat zong tak an ni zok ti in an ei in pek chin te chu an han thla kwal sak ngota ma se eng thil ma chuan zan lama an ui mi zia chu a thlak chuang hau lo ti chuan anin soi zoi pui that lo wanga chuan ngai le in ha takin an hanin fiam puya thui tak tak te ke idan kal pui boka zan alo ni chuan Jake bo chu a chaw ve tak zet ani ti hai rual ani lo ma se chu chuan zan lama anung chang mak danglam tak chu a top tir pha chuang reng lo atak salama shi sel lo na le that lo na engemo anei wanga ni ringin veti doctor chu an pan pui le a doctorina en dik ngial po chuan that lo na le dik lo na engma anei lo thu choin akum anga chuan uite chu an la shi sel thatang pui vek thu le an active thu alo shil si angai na reng an shetalo atopa chuan Jake an adopt na ui adopt tur rual om na mun puya chuan an vakal le ta
chuta chuan ani chuan je ka chanchin lungchhia thlak le lainat om tak chu an lo shil tak ni an soidan chuan je ka enkol tu masa te chu nupa fanei lo an ni a ma se fa an nei don ta ka wangin je ka chu enkol chhun zom thei to lawa in ngain ui enkol tu nei lo ho omna adu du in enkolata na an lak theina hmuna chuan da an tumta a ma se a har lai em chuan she om an ti ve don tho wangin zana tui em a amuthil lai chuan muthil na Jackson belin chu hmuna chuan an ui tui taka muhil lai chu vada in an ho san ta dai ani amuthil don chuan an in ni a alo pom china chuan thlamuang takin a mangai le angai em api le pute kyanga lungdam takin amuhil kha ani a ma se a har nu ero chuan thir hung chunga ui enkol tu nei lo ho kyanga a har chhuak le ta si ani ti chuan a in thar tur a nei tu ten an da na hmuna chuan in thlashung le tre duin a om chho ve a ma se enkol tu te mel a hmu tak ngai silo wangin a khwa har em a ui har wang le tho thang thatak rual lek chu kimki le hlauna khatin alo omta ani chu wang chuan anei tu thar tur te chu he anun hlui lungchhia thlak tak wang hian anei tu thar te chuan zanlaya amuthlanin mundanga anlo da le dayang ti hlawin alo veng char chin ni inalang an thushia chuan an nu pa chu a chong hle a ahma zong aya duat le ngai sak angai ti chethiamin an ruma chuan mutir ve in an bula an kyanga chuan an ria tir ve ta a anei tu masati angin an thlau thlave don lawani ti chu an thiam ang tokin an lan tir ve a ma se chu ti chung po chuan jake chuan a chin dan chu ala ban san thei chuang mi alo khumbula an bul hnai te a amu ve to chung po chuan amuthlana an lo da bo ve de lo nan in veng ru rengin a oma amu hil ngam chuang lo an muhil lai chu alo la thlir tlok mai chin ma se zoi in thlau thlak le a hlau na te chu an kiam ve sota nget vak lo te chuan amu hil ve zeu ngam to a ma se vil chut chang ero alanga chin hle thung anuwa phe chuan zia om to viawin amut na turan siam sak chu an nu paru ma chuan an lak lo sak ta hiala chuta chuan ngai ngam takin rei tak nu a atopa chuan mutmu ato avengam ta ani he ui lainat om angreng tak video le thlau thlak ani dan chanchin hi thokhat lai khan ron viral siamin alar hle a video ento te po mitam tak in om to in karing ma se kan chong thiam dan te a in tluk vek lawa wangin le kim chang taka shelo te kan om takin karon buat se ni e ole tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai se le peka ai ngai nom jok nen kan lo le thwayang thlir tu zong te ni man nuam mangcha mutui le vek ule